the PB channel lo thlir thin tu te in zawa in chi baile evek ule request tamal mal boka tun tuma chuan doi thiam ro pui tak mai Merlin a chanchin kan ran soidona Merlin a chanchin hi angai nom em maya chuwang chuan video nu nung lampanga ti chhuwa ka tumania ma se request tam em awangin kan inbuat sei vele chot mai ania kan tran tak ma in hetiang video hi ingai na ni chuan khongein like button kha milo me sakla ka channel voi khatilo en na ni chuan khongein subscribe button kha milo me sak bok don nia Merlin hi mi padoi thiam wizard ro pui tak mai ania wizard ani mai ba ka sorcerer ani boka magician ro pui tak ani boka doya thiam mai ba ka hian hun local turte a hril lok theya British lalte thahnem ngai taka lo pui thin tu ani British lalte chuan Merlin hi anlalram omdan tu hril lok tu ata nan mang thina lalthuron petu advisor poimo tak ani boka mitam tak chuan Merlin hi phua chop mai ni in an ngaya chuti rual chuan atak taka ngai mitam tak an om ve bok ani Merlin a chanchin kan soi tak ma in Arthur thawnthu hi version tam tak ka oma achunga thu inziak te po ain anglo nual hloma ma se atlang puin heng character camelot ti te indona na sa tak ka om chungchang te Merlin a chungchang te le doi thil lampang na sa taka man ani chungchang te ain ziak deuh veka engpo ni se Arthara halalaron ni dan vel chu video danga kan lati chuak le theitura ngaila tuna chuan kan thupui ber tur Merlin a thawnthuwa kan lu tran don ani Merlin hi kan soitak angkhan doi thiam ro pui zet mai ania Merlin hi omlo ta se Arthur hi Camelot lala ni kher om love hun masalam medieval period anti hun lai vel chuan British clear kara chuan thawnthu tam tak an neya an tu le fa te an hril thin ani ome British te chu saction ho nen chuan nasa takin anin do chiam maya anin do chung po chuan hun rei tak chunga o nge a chung in do na an nei lai vela an soina sat ber pakhat chu mi pakhat mak tak mai ram hnuaya ama chawa cheng chanchin ania chu Merlin lo chhuwa tran na tura an me bel deuh pakhat chu ani saction ho nena anin do lai chuan British lalro pui tak mai chuan saction ho lak atanga in hum him thei dan tur angai tua na chuan tlanga lona khopui in hung tlat mai handin chu thadon viawin a hria tlang chipa khopui an din thei ani chuan saction ho tan chuan aru na hardon ema angai dana chuan chukzonga ralbei chu chhozonga ralbei ngot ai chuan a olsam donin angaya ami te chu hruain khopui din tur chuan tlang lampanga chuan an chhota a khopui din tur chuan invel te chu an han sa tran ta a ma serin lo tak main in sakna le khopui din na tura man ruan ken te chu zantin mai chuan alo bo zia maya an in sakna tur bul thut a foundation te chu zantin mai chuan alo ke chhezia mai boka chutianga thilmak tak thleng reng mai chu ti re dan tur an ngai tua ta fasha mi panau pang pakhat an in saklai bula nu chia hlan mai chu kong om chhun ni in an hreta chutiang no pang tur chu alalram chunga chuan an zong ta chiam maya van nei thlak takin an omna tanga hlalote thingtlang khuwa chuan no pang chu an va hmuwa chu mi panau pang chu ramhuain anu azola tanga lo piang chhuwa kania an khopui din na tura in an sakna bula chuan an hnu chhia ta an buaina chu sutkian chuan a om tangeya ma se an buaina sutkian ani chan hi naupang an hlan wang ni lovin chu naupang chuan tlang hnuaya chuan lei hnuai tui khwa hi a hmu chhuaka chu tui khwa wang chuan an in sakna tur bungrua te chu a bo zia thu le an in foundation te chu a ke chevek thin ni in a soya chu dil chu a hmu mai po ni lovin amang phan hiala ti chuan tui khwa chu an pai kang tran ta tui khwa an han pai kang chuan a chunga chuan dragon pahnih hi an lo oma dragon pakhat chu avar ania chu chuan saction ho a entir ni in an ngaya dragon pakhat chu a sen ani ve thunga
chu chuan Briton chho chu a en tir ani chung dragon pahnih te chu an in sual ta a chu chuan British le Saxon ho in do na chu a en tira alan dana chuan dragon varzok chu chakzok tur angin na langa ma se an in sual zo chuan dragon senzok chuan ne na chu a changta a British ho po chu in do na chuan an chak ta nge ya chung dragon pahnih in sual te chuan British an chakzok don ani ti a hrilh lok ani an ti a vo in ni thleng po hian England ho chuan dragon sen hi chin chiana an la mang ani khanau pang dil mu chuak tu kha Merlin ni in an ngaya chutiang thil a thlen china chuan Merlin a chu doi thiam malo ni ta a thil ti theina na sat tak anei ta a an lalpa chuan adu sakin anel ta em maya British le Saxon ho in beina chuan Saxon ho bumna wangin British mi zali zet chuan nunna an chana an lalpa chuan chung ami chan te chu a ui em maya vantlang ma a ursun taka hriat rengna lantir chu adu ta a angai tua fe nu chuan Merlina thil ti thei tak mai chu asipai te ta na hriat rengna tur sak turin angen taringot maya Merlina chu mi thatak mai ani a an lal ngen na chu rem ti in asatur chuan a chuak ta a mun pakhat tuna Ireland lo ni ta a chuan akala chulai hmuna chuan lung alo om nual maya Merlin chuan a thil ti theina magical power chu a han mang ta a lunglian pui mai chu a doi kanga akwal chuan a han rema ti chuan lungphun mak tak alo ni ta a chu vantlang ma a British sipai zali Saxon ho ne na indona a thita te hriat rengna ti lanna alo ni ta a chu lungphun chu Stonehenge ti alo ni ta a vo in ni thleng hian he Stonehenge hi mu thein aloma khovela thilmak an soi rengin atel ve zia thin ani hun alo kal zela British lalpo chuan a hun nung mangin a thi ve ta a British lal chu lal thar chuan a ron thlak ta a Merlin apo chuan lal rong chu ala bol chhun zom zela Merlin hi an lal ram tan hian atangkai hle ani ome lal thuron petu berni in lal chuan amamo huna panin aron mai thina an lal thar chuan meiche pakhat du deuh mai aneya ma se chu meichia chu anei thei si lova a meiche du deuh chuan pasala nei tlat mai sia minu ngai zong ani deuh ber mai chu a meiche du tak pasal la chu mi mai ani hau lo maya lal upa hial ani box sia an lal thar chuan Merlin aron tur chuan Merlin hnena chuan avakala Merlin chu thil ti dan tur vel zotin avarona ma se Merlin chuan a thil ti lai chu bansana topsan ngal mia turin thu alo rona ma se an lal thar chuan chu meichia chu adu em awang chuan engma poisak po anei to lova atopa chuan Merlin chuan a thalom iduang chuan vakalla vachero ma se manero I choyanga yang atia idu chuan he meichia hi kanei ti rangche atia an lal thar po chuan arem tia Merlin chuan an lalpa chu a meiche du tak pasal ang tak chuan asiam ta a pasala achang nilovin a pasal ang takin asiam ani chu ti chuan an lal chu a meiche du tak bula chuan avakala a pasal ang tak tur chuan avakhosa vela a meiche du tak po chuan a pasala nilo ti alo shelova ti chuan an mudun ta a ti chuan a meiche du tak chuan fapa hring ta a chu a fashin chu Arthur Pendragon lalro pui tak lani tur kha ani ti chuan an lal minu pui ngai zong tu kha Arthur Pendragon ania a meiche ngai zon kha Igraine ania tin Igraine ni pasal kha Duke Gorlias kha ani Igraine le Gorlias te chuan fa an nei velea chu Morgana kha ani ole ti khan Arthur te chung ko chanchin chu he thon thu la shaloten anon chor chhu dan chu kan hreta a tin Merlin aron om tran dan po kan hre theu to ome Arthur chanchin bik hi video dang lea ti chhuwa kan tumanga engpo ni se tun tumatan chuan khati zong kha ni phot mai sela ka channel te minlo en sak thina wangin kalom em a thlir tu zong te video lea kanin mule theu donia